Lalpa i malsawmna hlu kan engkim chungah a lang thin a. Lalpa thlaphang leh mang taka kan awm lai pawh kan hnena awm reng thin Pathian chu i la pangai reng a, i danglam ngai lo va, Lalpa lawmthu kan sawi e. Khawngaih takin i zah ngaihna min chantir zel la, Christian Hospital Serkawn hi Lalpa min venghim zel ang che. Lalpa mi chak lo te chuan chakna kan mamawh a, Chakna reng reng nei lo te chu tih chak kan ngai a, khawngaih kan ngai a ni. Khawngaih takin i zahngaihna te, i thil tih theihna te Lalpa min dawn tir ang che tiin i tanpuina Isu Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Le, an sawi tawh a, kan hospital, Christian Hospital Serkawn, Thlaphang taka kan awm kan mang ang a, Covid damlo te hian kan lo kai engmaw ti rilru kan sen mek laiin theihtawpin keipawh ka tawngtai a, ka thinlung zawng zawngin ka tawngtai a, ka dil a, tin kan thawktute leh damlo te pawn a niang khum atang pawn lo tawngtai ang, chung kan tawngtaina zarah chuan Christian Hospital Serkawn chu A Covid lakah chuan Pathian khawihna zarah tunah rih chuan kan him leh ta a ni. Kan him zel turah pawh ka ngai a, bang lo a tawngtai thil a ti thei ni tih ka hria a, chuvang chuan bang lova lo tawngtai turin Zoram mipuite ka sawm chu Pathian koh leh auh hian rah dum a chhuah thin ni tih kha kan sawi hmasa a ni e. Bible chang kan chhiar nge hei thian keini thian thum hlai tawngtai turin an kal leh hram hram a, Lalpa khawihna kan tawngtai na tlem mah ila Lalpan min ngaithla fo ni tih kha an sawi duh a ni. Rawm bung sawmpangana YouTube a lo ngaithla tute nen Pathian thuthianghlim an zir haw leh dawn nia Rawm bung sawmpangana. Chutichuan, keini mi chak te hian mahni lawm zawng lovin mi chak lo te chak lohna chu kan tuarpui zawk tur a ni. Mahni veng te tihsawt nan an thatna turin tih lawm i tum theuh ang u. Krista pawh khan a mahni Krista pawh pawh chuan mahni lawmna zawng mahni lawmna a zawng si lo. Nangmah hotu huatna chu ka chungah a tla ta tih ziak ang khan kan Bible chang chhiarte Lalpan kan za tan lo min sawmsa rawh se. Thupuiah chuan Pathian lawm zawng tih kha hman ka duh a. Elisa hnenah nge Eliza nge Elisa zawk ka hre sual lo hre sual em? Khata mang ang taka an awm lai khan A chhiah loh kha mang ang em em a, a ni khan chuan Eliza zawk maw kha, an lam atang aiin kan lam atang an tam zawk a tih khan a chhiah loh khan a awih lo a ni. A tawngtai sak ta a, a mit an meng a, tlang leh a velah chuan sakawr tulai sakawr tulai lir khat tlat an lo awm a ni. Lalpa ringtu tih hi kan tlem emaw kan au au hi ri hum hum tham ni lo mahse thinlung taka amah kan koh chuan chu kan ko chu Lalpan a ngaithla a ni tih a chiang a ni. Kan lam atang hi an tam zawk a, Lalpai kan hnenah a awm a, tunah hian kan bulah a awm reng a, thlarau thilim chuan min luah khat reng a ni. Ka ngaihtuah thin a, Covid hi a hlawhawm lo ka ti lo, a hlawhawm, a hlawhawmna ringawt kan infah hian eng nge a hrin chhuah kan tih chuan beidawna te a thleng a thleng thei ni. A hlawhawm zawn ringawt a kan inzirtir a nih chuan kan a mai ang. Chuvang chuan a hlawhawm amaherawhchu i a hlawhawm danah pawh hian tuar thiam dan te, Hlauhawm nep dan te inzirtir hi kan ngai tawhin ka hria a, a hlauhawm tih chu kan hria amaherawhchu Lalpa nen hian chuan maw a hlauhawm lo a ni, a do thei a ni tih ka sawi duh a ni. Lalpa au tak tak si lo, Covid hlau em em si, enge Covid kan hlauh chhan ber kan chu thih kan hlauh vang a ni mai a. Thih chu tuman kan duh lo, keipawn ka duh chuang amaherawhchu Lal Isua kan tan a nuna lu tak a hlan a, a thi a. Chu a thih leh a thawh lehna chuan kha i taksa a Covid hriawm kha a hneh thei a, a ti hlum thei ni tih te ka hrilh duh che ni. Kan pawn lam mihring chu lo awp rawpin lo chauh mah sela kan mihring lamah siam tharin kan awm leh thin ni a ti a ni. Zainah hian ka sawi duh chu YouTube lamah te thian ten In lo ngaithla a, kan in share tawn a, comment lamah te tikhan a lawmawm ka ti em em a ni. Eng pawh ni sela lawmthu sawi tur kan ni a. Hei kan kan damdawiin Pathian Koina Zar Christian Hospital Christian Hospital Serkawn hi a Covid avang hian khar bur ngai hian kan awm lo a, tun kar kar chhoh tih vel khan dinhmun lawmah khan kan ding ve a ni. Amah chu kan mang ka mang a ang khawp mai a, lo ni tak tak ta se engtin nge ning tih te pawh ka ngaihtuah ve chutah chuan ka thinlungah hian mahni nimin aw nizan kan tawngtainaah khan ka rilruah thil pakhat a lo lut a, engtin mah in awm lo ang tih hi ka dawm tawp mai a ni. Zanah ka tho a, dar hniah ka tawngtai a mak ka ti a, engtin mah in awm lo ang tih ka dawm tawp. A tu ber in nge min hrilh pawh mahse ka thinun a ri chiang em em mai ni. Tah chuan mahni Lal Isua pawn a lawm zawng a zawng lo a, nuam a tih zawng khan a tlan lo a, mahse tam tak nun kan nei theih nan a lo kal a ni. Chuvang chuan kan hlau dawn a nih rau rau chu Covid kan hlau a, kai kan hlau kai kan hlau ang chiah hian hremhmun tlak te hlau ila tih kha YouTube a lo thlir tu te pawh kha ka suggest duh chu a ni, ka chah duh chu a ni. Enge kan hlauh ber? Pathian kawina zarah tawngtai nen thil a tih theih zia dawngtu leh changtu kan ni hian ka hre ve thin. Mahni mi pakhat a lo kal a, helai hian nia ka han tawngtai a, a mai mitthi ngam lo a, a hlau em em mai a, a tap tuar tuar mai a, nula ni. A ti ngaihna vak ka hre lo a, enge i hlauh ka tia, a hlauh ber pawh chu a hre chuang lo. Ka han tawngtai zel a, ka a tawp a tawp a chuan Lalpan hnehna min chantir a, a tawngtai ngam a, a tap zawih zawih a, a inhlan ta a ni. Mi pakhat chuan lo ti ve leh a, Aizawl mi nia hming chu ka hre tawh lo, a rei tawh a, lo phone lawk mai a, min lo contact lawk mai vei khat chu Reliance sim card ka neih lai kha nia, a rei tawh. Chu chuan Nokia ka hman lai Nokia ka hman ve lai hla pawh ngaihthlak ve theih chumi ka hman ve lai chuan nia. Tah chuan i nun ang hi neih ve ka duh ni ti tawp mai ni. Ka nun ang neih i duh chuan ka ti i neih ve mai loh. Dawngte ka hlim thei thlawt lo nang chu i kal thei i che thei lo kei pawh ka ni tawh. Mahse i nun ang hi ka duh ve ni ti. Ka nun ang i duh ve chuan tawngtai rawh ka ti a kan inzirtir a tawp a tawp a hlimna mak tak mai chu a lo chhar ta a ni. Chutiang chuan nun limna chi hrang hrang a awm a. Covid kan lau kan tia pawnah kan chhuak a, kan thil kan duh zawn leh kan mamawh kan lei a, maw a engmaw inneih ni khuah biakinah inkhawm kan buatsaih leh tho a, mahse kan Lalpa Pathian fak tur chuan kan biakin kan hawng ngam leh chuang si lo a. Tah chuan kan rilru thil tam tak ngaihtuahna a lo lang a ni. Bazar ah te kan chhuak a, kan kal a. Ka ngaihtuahna chuan ngatia Lalpai kan fak mai tawh lo le aw. Fakna atangin damna awm a, fakna chuan thil tih thil awm asin le tih te ka ngaihtuah a. Marawh chu kan sawrkar hotu ten a a tha lo ve an tih chuan tha lo ni mahse keimah chuan Pathian hi fakna rimawi hi biak in tin atangin han chhoh ve tawh se kan zia ka ring thin. Beiseina a nih chu, rinna a nih chu, thil tih tel lo rin chu thi nia a ti a, kan rinna kha kan lan chhuah tir hi a ngai ka hria, kan din ngheh tak zet hi a ngai a ni. Khawvel thilah engkim ah A hma dawr hawn thei loh te pawh dawr kan hawng thei tawh a, fimkhur tak leh mahni in defence ah nge self in defence maw mahni mimal in defence chung khan mask vuah chung pawn a tawng thei a, sanitizer kan pai anga kan zai thei tho a, kan tawng zuah zuah thei tho a, a then kuhva leh meizial te an incheh leh tho a, enge Pathian atan hi nge tih kan va inserh hrang lo ve. Pathian hi kan hria em? A zing tawngtai inkhawm te engzai a kal thiang le? A inkhawm hun an tih zuai leh khan engzai a kal tih report te kan han la khawm a, an lo awm mang lo reng reng mai ni. Pathian hi kan mamawh dan hi Covid khian kan ngaihtuahna ei ral tawhin ka hria. Kan Kristian hi a chiah dal vek tawh hin ka hre thin a chang hin chuan. Chak, mi chak lo chuan ka chak ti se tia Bible kan en chuan min ko la ka chhang ang che, thil inthup leh i hriat ngai lo chu ka hriat tir ang che tia chumi thil inthup kan hriat ngai lo chu Lalpa min hriat tir kha tum ta ni chu hriam mak khawp mai Lalpa hi maw. Keipawh ka ti hria ka mang ang khawp mai a tunlai phei chu ka mang hi ang thin a ni chang chuan. A chang chuan thi turah te ka va in ngai ta. Veikhat ka piang a, veikhat ka thi dawn a. Covid vang lo pawn ka thi dawn tho tho a. Mahse Lalpa neitu ka ni, ka thihna zawk khan chak tunna min hruai thleng ang tih hi ka ngaihdan a ni. Tunah pawh thi kan tam em em mai a, state dang te kan han en chuan rawl awh hi a na em em a. A state dangah te chuan kan en a, vin report khan lo tar chhuak a, RTPC an neih dan mi dang chuan kan state thenawmah chuan 18 te, a pali te a tikhan an lo neih thluah mai a. Keini Mizoram state ah chuan, Mizoramah chuan pakhat chiah kha kan la nei a. Pathianin ka thlen nasa em em a, heng te pawh hi ka thlen ve thin ka phak tawkin. Chutah chuan eng nge ka dam that avang khan, dam lo ka dam that avang khan midang tan khan ka tawngtai thei ni tih kha ka thinlung a tla lian em em a. Nizan kan tawngtaina pawh ka thei ang aiin kan nurse te, kan doctor te, hmun hrang hrang mite kan lamsak ka thinlung a na ni. Covid kan lau kan tia. A dik dawrah kan kal a, a khulai kan damdawiin kar ṭiah te pawh dawr kan nei viang a, chawhmeh lei dawh chuan maw kan chhuk rui rui chan loh kha kan hlau tho mai a ni. A ka ngaihtuah ṭhin ta a ni chu maw mihringah puan kha. Mahse thlarau nun zawk, thlarau tih hi ka nei lo ang, ka chang lo ang tih chu kan hlau ṭhak lo mai chu maw mak khawp mai. Covid ringawt, Covid ringawt tih tih Peter te pawh Covid en zai kai awm oi chutiang a mak em a mak em em a mak em tia tawngtai tum bawk si lo a mak em tia Bible chhiar tum bawk si lo a vei leh vei lo chu kan hre thei turu Mizo tawng thiam vak lo pawn engzah e kai mahse Kan ngaihven zawk hi chu kan hre thei ni turu khawiah pawh. Mahse Pathian chuan thlamuanna khawvelna pek tel keimah thlamuanna thlamuang takin awm ru keiin khawvel ka ngam ta a tiin kan innghat lo hian ka hre thin. Khawvel hian damna tak tak kovikian damdawi tak tak hi a nei chuang lo. A damdawi tha ber chu Pathian hnaih hi a nei. Ka tana tha a ni. Kan tawngtai zel ang. Kan beisei ang. Beidawng suh u. Home guarantee a awm mek te leh center a awm mek te, C4 awm mek te in lo ngaithla thin tih ka hria. Beidawng suh u, bei let u, nangmah kha mi powerful takin Lalpan a siam che a. Kha natna hneh thei tur khan Lalpan i ngaihtuahna kha a siam a ni. Covid khawih chhiat theih tur mai mai hian Lalpan kan body a siam lo, amaherawhchu keimahni kan fimkhur loh vang te, kan luh lul avang ten a ni fo thin. Amaherawhchu ba Pathian chuan te tih kha, ka thupek leh ka dan te inzawm chuan Aigupta, Aigupta, aw Aigupta chunga hriat leng reng chu a leng tawp lo vang. Lal David dan Goliatha hneh dawn khan a hmanrua tha ber chu eng nge kan tih chuan khawvel ralthuam a ni lo. Virvawm te khan Goliatha pachak hming thang Philistinian mi an inchhuan em em chu a vawm hlum ta a ni. Chuvan chuan he hri kan hneh theihna tur chu maw khawvel ral thuam nen ni lovin Pathian rawn chung zelin kan hneh thei a ni. Chu chu ka thinlungah a tla lian em em a. Kawnga kal te kan thlir hian ka mittui a tla thin achang hi chuan eng nge an ngaihtuah ang? Dawrah hrui an thlung reng a, turaw tam tak phei chu hrui thlun awmzia a awm lo turu. Mahni deuh phei khan chuan traffic khan a han check a, Sunday ni an man teuh mai a, kan hospital atang ka thlir reng a, an tam em em mai a, kan thlir thap mai a. Social distancing fit thum dan a tih kha chu a teuh hian a nai lo lutuk i hrilh ru su su mai ni bengah tam tak kha chu maw. Pathian hi kan bulpui ber. Veikhat chu ka tawngtai a van lam hawi hian mak deuh mai hian ka thinlungah chiang tuk mai hian hlau suh ka awmpui che tih ka dawng. Chutah chuan maw ka rilru ka ngaihtuahna in maw Covid khian hmun a chang lo a. Lalpa nen thlen hi ka chak, thi hi ka chak thin achang chuan maw he khawvelah hian maw in ngahna tur hi a awm lo. Rochan ka nei lo, min siam tu rochan ka ni zawk a ni. Pathian lawm zawng eng nge? Thil tha ni tih hre si ti si lo chu sual a ni ti. Chuvang chuan thil tha tih in insum u. Kan inser tawh a, Pathian thute pawh kan sawi tam angai. Keini Christian Hospital a chhung ami thawktu leh nurse leh doctor pawhin Pathian thuin kan inser tawn angai. Kan intihchak tawn angai damlo leh awmpuitute pawh hian khawi hmunah pawh Pathian hmeichhia ngai rawh. He tlangah kher lo pawh Jerusalem ah kher lo pawh pa che bukna thleng ang a ti a ni. Mahni khan Covid a len tak tak. Helai mahni te hian ka kal thin a, sermon pawh ka sawi thin in hria YouTube a lo ngaithla tu te pawh khan ka zam chuang lo. Chulai keimah ka awm lai chu maw a mak tuk kan awmna hei kan thut phai fan tir ko hi an luah khat vek niin ka hria. Thlamuanna mak tak mai hian Lalpan min chhung khat a. Hlauhna zawng zawng leh keimah te khan ka zai a, keimah te sermon ka sawi a, a nuam e a chan chu maw hmuh theih loh mihring mita hmuh theih loh khan hriatna Lalpan min pe a ni chu. Tah chuan maw mak tak mai a tawpah chuan mi pakhat a lo kal ta, ramhuai tih buai a ni. A hming chu ka sawi lo vang. Tah chuan kan han tawngtai ta a, a tlu ta tawp ta a ni. Enga tinge a zawhna ka zawt min chhan ber. Udawngte min tawngtai khan Lalpa ropui nan che ni se. Min tawngtai kut i chet khan eng hi keimah a lo lut a. Keimah hlauhna awm leh min tibuai thin chu chu an bo ta, a tap zawih zawih lawm thu sawi ta a nih chu mawle. Lalpa hian mi chhe ber pawh min lo hmang dun i tih ka hria. Chuvang chuan zam loin i kal zel ang u. Ram thim ram maw nitinin hrehawm pawi sawiin hri hi maw kiang mahse eng emaw dang a lo awm leh dawn. Ringtute in maw nuam sa takin Lalpa i chimei kan buk tawh dawn lo. Huaisen taka kan din ngamna zela kan rah chin apiang kan ram leh i ram a ni dawn a ni. Chuvang chuan zain tang hian YouTube a lo thlirtu te, ka unau duh tak te, center a awm te, Covid vanga natna tawk mek harsatna nei in awm nih chuan lo sawi ru, kan tawngtai zel ang, Lalpan hnehna min chantir zel ang, tawngtai nen thil i ti thei ni tih hi ka sawi duh a ni. Mahni lawm zawng lovin midangte thlamuan thei tur zawkin nangmah leh keimah hi i intichak thar zel ang u tiin kan insawm e. Kan Bible chang chhiar te, kan thusawi te Lalpan kan za tan man min sawmsak rawh se. Tawngtai nge. Lalpa zainah hian i malsawmna keini Christian Hospital Serkawn Hospital Lalpa min dawn tir leh a vain lawmthu kan sawi e. Hallelujah Lalpa min dawn tir zel la. Lalpa damdawiin danga awm te Covid tuar zawng zawng te hnenah pawh i chhandamna thu Lalpa a thil lo thlen tir ang che. Covid veitan thlamuanna damna ropui tak chungah Kristian ram kan nihna ka thi lo ang, ka dam anga Lalpan ka chu thil tih te ka hrilh zawk ang an tih theih nan he Zoram pumah hian enna thil tih theih chu Lalpa thlen tir ang che. I hmangaihna kan dawn avangin kan lawm a, Lalpa sermon lo ngaithla tu te zawng zawng pawh malsawm sak la, mi pawi kan sawi leh tawngkam kan chheh sual palh te awm a nih chuan khawngaih taka i ngaihdamna thupha kan rawn chawi nghal bawk e. Lalpa min ti chak thar zel la, hrilh a awm lak ata min umim la, thuawina nun min neih tir zel ang che. Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.